Ole movie tharnen kan lo le ta e tun tuma kan clear how tur hi American thriller horror sang ni som panga release Intruders ani meiche pakhat ena churon langin a unaw pa konret cancer wanga taksa chak to lo tak chu ama in a en kola ni khat chu konret chuan anai hriat lo chuan lawyer pakhat Charlotte chu ruain thi lam a hnai to em wangin thuro chia vel siam fel chu atumta a engkim chu ti felin anai signature chi a chu anmamo to ani Charlotte po chuan ena chu thudik pom thiama thuro chia chu sign turin lo ti ve a ma se ena chuan a u thi mai tura ngai tu chu harsa ati em wang chuan a pom theilawa sign po chu a sign du lo ani lawyerin a chu asan nu chuan ena le konrete chu in ko in a thut nunga tan a naw chu mi chak tak ani thule ina atom reng theilo thu te pon lama chuaka khovel chen ve tur te chuan a hrila an pa in hun kalta a thil ti te ngaidam turin na tibok ma se milulul tak ena chuan apa ngaidam chu atum lo na sat em awang chuan room chu a chu asan tadaya chu zana chuan konret chu amuthlanin ataksa chuan tinto lawin mual alo liam ta a ama chau chuan chu ina chuan a khosak angai don ta ani a u ruang in atanga an lak chu nu chuan eitur pe fo thin tu delivery boy den chuan eitur ron deliver le a ina chuan lut turin a soma dan chuan a han hnem ve boka khopui chu chuasana du thule poisa nei lo wanga ti lo mai ani thu te chu asoya chuta ena chuan poisa omna bek chu a pe a arin aya poisa lo nga thu soin a u in a boral santasi a han man vel ngaina a hriat lo thu chu a soibok ma se den chuan poisa chu a lo hnar thung anu chuan ena chuan a u vuina a kaltum chuan a in puat cha a ma se akal thei thlor lo ani konreta lawyer chuan a u vuina a aron lan ve adu awang chuan a lo kol ve char bok kal lo chuan thingpui lum chu atum ta zoka reivak lo hnuah chuan a kota chuan motor ron tlan lutin mi pathum sual ve mel tak te chu kar atang an ron chuaka ena chuan a hlo em awangin chauka dawhkan hnuaia biru ngala chung mi pathum te chu ron lut ruin zon nei ti hriat takin in chhungah chuan an kal kuala chuti lai chuan enai tuilum kha ron sawin a ron rita thuta ena chuan a om mun sonangai ti hria in chauka atang chuan a chuaka in chunglam chu apana chutia mi sualten tui in chuang mek an hmu chuan ena chu ina a om ti hrevatin tanpui tu a phone theilo nan phone thrui te chu an chep chatin an zong tan le ta a an zinga pakhat peri chuan in chunglam chu zong kualin aron hufu ta a ena chu rang takin pon lam chhuah tumin atlan ngal ma se a anxiety chu ron chuakin pona a pen chuak trep ti chuan a ding ta chat mai misual te pon chu thil an hmu chuan mak an ti ve hle thutirin an hotupa jp chuan poisa ada na chu a zot tanta a an zinga nun rong le do thelo ber mai peri chuan khonwar tui bom khai chungin an ti tur an ti zo vele ena chu tha ngala anin po hala du ngal thu alo soi ve bok ma se an zinga ami pa ngai ber vens chuan lo du lo hle in chu chuasan adu thu alo soi ve bok jp le vens te chuan peri chu ana ventirin pois zong tur chuan an kalsan le ta a michim om tak peri chuan ena chu nichina pona chhuah ma a adin thut chan dekha azota ena chuan agoraphobia anei alo ni chu nan na chu pon lama chhuah hlo tlatna ani kum som liam ta apa thi nu khan voi khatma pona ala chuak le lo alo ni chu thu periana hriat chuan achim om chua in ena chu pona nuk chuak luita a ena chu a buai zo ta vek mai ma se jp chu ron in rol vatin ena chu aron dom beta ena chuan a hlo em awangin zun a che hial
JP chuan poisa omna chu azot le a ma se ena chu aril ru zong zong a boina sat nei nuai em awang chuan tong po atong theilo chuta in chunga hruai lutin JP chuan a unau pa Vance chu ena lo ompui tur chuan a ti a peri kha chu anun rom em wangin a hlau thong ani Vance chuan ena chu in thlakna tura pe a ma se anai ero alo che son ei lo JP le peri chuan in hmuai rum lam chu an dap le a kongka a hon na po om lo te chu an mu chuaka ena chuan in thlak lo chuan Vance chu min a tum ta a ma se chu chuan Vance chu ti thin rimin a in rok po ama soi chu ani thu te a hrila chu in po chu poisa an mu ma a an chu asan lo tur thu a soi bok delivery boy den kha ron lut thutin Vance chu aron pot son ngala Vance chuan den chu a mingin alo ko tatlat mai le chu a hriatin ena chuan makati em ema thok le khata ruma tang chuan atlan chitha thut mai thom chu JP te po khan lo shave in chin chang an ron ngai ven wata Vance an ena I a hlauti chu an ron mu ngala peri le Vance chuan ena chu zong ngalin JP apon den chu alo phuar ve bok mido theilo tak peri chuan enai sawa khoi chu la chuakin aron chualo chuan atha tur thu soima se ena chuan abirung na ta chua chu atum haulo peri chuan sawa chu athat zuin JP le den omnalam apan vele a ena chu bedroom a biruk tumin atlan le a Vance chuan aron mufu ta ena chu rilru lau thon na nen a inpol nuai to awang chuan tumwang reng po ni lovin Vance ngonga chuan a vitta a ena chuan Vance ruang chu basement a nu khla a thom chu lo shave in Vance an thil a ching felta ani ringin basement chu an pana ma se an tum lo deuin Vance ruang chu an muta hoi kualin ena po chu an va mu a ma se abulan thlendon chuan kongka chu khar khumin akal santa ani ena chu inchunga chovin thir chu akwai thla a basement step chu banga alut ta dai mai misual te chu chulaya chuan an tang ta tuna chuan thil omdan chu a in thlak thleng ta hlok mai ena chuan den lam chu panin abula thut pa chuan thinrim takin engwanga a uvuina hun nei laya rok tum nge an ni te chu azota ma se den chuan Vance chi a hriat thu le midang pahnih te kha a hriat ve lo thu a soya Vance ne na khan ena chu ama chawa chen to thu le poisa tam tak pek atum thu chu a soi nge ya ma se hetia rok an tum hi alo ring phabik lo ani ena chu thinrim thutin dena kuzung tang pakhat chu a ultliak ngala nuk son ngalin basement kong kabula omtirin poisa kha la sela chu heng thil hi a thlen no tur thu soi pa in an nam thave ta a ena chuan room pakhat CCTV footage en theina chu pan ngalin mitang te chu a en ta a dena kha a khup ru lo pelin pakhat chuan a lo siam that saka ena chuan kongka chu ron hong le in room danga first aid kit a om thu a ron shil peria thinrim lutuk chuan dena ke chu a tum sak le tabur mai JP ero ril rufim takput tumin no pang room ni om taka hian aluta alu vele chuan kongka chu aron in khar ngal ena chuan engkim chu alo control ani peri chuan chu muna chuan tan reng atum lo em awang chuan kongka pakhat chu hon atum tangat ngata atopa hong thein room pakhat hrui hrua lo in vet awa mu a chu room pia chia chuan JP po atang ti a hra thei ngal voile khata lai chu aron thim thuta enge omhriat chak tak chuan akal zela lai chu ron eng le in banga kwa in hreu chu awa muta a achung chu va bi vatin step chu awa mu a ron chuak le in chu thil JP a hril atum mek lai chuan a hnunga ena chu ron ding thutin alua tu bawin aron chu tabur mai in sual zuin ena po chu chuata anam bet ta a arek ta ngala ma se adom na chu zoi in adul tana alua ena in avuak na tang khan
thiron luang chuak zoi in a thi ve ta ani reivak lo hnuah a u lawyer Charlotte po a ina chuan ron kalin enna chu ron thli thlai atuma a in pawna den a car in park chan te chu a zawt bawk chu ti lai chuan den pon peri chu a ron zong ve a deep freezer chu ava hmu a han hong chu ruang khong vek to chu hmu in a hlau hle mai in chung lama po enna chuan Charlotte vi in ring ranin chemalo hum ru ve bawk den po in step kharon hmu ve in alona a to pathlen chuan a chung chu a chung ta bura Charlotte chuan chu ri chu lo sheve in enna chuan radiator ri mai ni in alo soya Charlotte pon lo oi ve mai in chu a chua san le ta a enna chuan basement step chu angai angin om tir le ta a den chu kai thovin closet tereu te a khunga room danga kal le in JP omna room lan theina chuan a luta dar thalang le lama tang chawa lan theina alo ni enna chuan a controller chu met le in closet atang den po chu ron chuak ta JP chuan enna in dar thalang le lama tang a thlir ti chu sathiamin ti ke atum ta a enna chu speaker atanga ron tongin bulletproof ani thu aron soi enna chuan JP chu chuara kor hatur chuan atia JP po chuan thinrim tak chuan a have mai boka engma ti thei anei tori lo em awang chuan thil chu zel din kualin a u nen khan chu rum maksak taka chuan an mi man te da khom thinin a u khan chulaya chuan an mi man te thatin ani chuan tuna a thlirna atanga a lo thlir thin arin thu te chu asoya enna chu thu chuan ati thinrim kher mai bang ong pakhat atang file chu no lutin a u nau pa nen khan kumthing lo khoi khem ching chia an kidnap thin thu le chulaya chuan zirtirna an pek thin thu asoya chutia an ti chan po apa kha tiang mi ani wang le ama po a khoi khem thina atopa u nau pa in a thatta ani chumi a chin pona a chhuwa to ngai lo thu le a u dam lo a en kol chot thu te chu a soi bok chung thu a hriat chuan JP chuan chim om takin a pa chet vel dan turte zel din zuin a u nau pa po mi tha nuam ti shim ani thu a soya enna chuan ngoi tura ti in den po chuan alo khap ve bok enna chuan box chunga silai a om thu soin den chu JP a thattur chuan ati a ma se den a chuan chu thil chu ati thei ngang lo JP a ero in chu thu a hriat vele den chu nam sonin silai chu ala a enna chuan a thil ti sual wanga ama in thattur chuan alo ti ve boka JP chuan a thu soi oi mel tak chuan ama chu silai chuan a intina ma se ron nui le tawar war mai chuta chulai atanga a chhuat tir lo chuan dena a tha tur thu chuan a vo zuya enna chuan den thi adu lo wang chuan a chhuat tir ta a ti chuan ven saruang nen in chu an chhuat san ta a ma se JP chuan a unau pa ta na khubalak chu atum ru hle in chunga chuan lut le in khon war tui chu a lei tran ta a enna chuan poisa chu ron kengin in chu halawa poisa la tur chuan aron ti a JP chuan a unau pa thi awanga a thinrim em awangin poisa chu engatan ma ati to lo enna chu paison burin chuata thlen vele in chung panin atlan chhenga la JP a khomhu to lo chuan zuin khuma chuan a norbeta rap thlak taka che in a tha ma in apa in achunga ati thindan anga ati ve tur thu te chu asoya van nei thlak takin den kha ron lut ve in top turin a ron tia chutia a hoison lai tak chuan enna chuan silai kha lo chu vatin akap lumta ani den nen in hnuai chu pan le in ngoi rengin chera chuan a thuta a in melton rarin den chuan a chhuah san ta a pon chhuah hlo na chu nei tum to lo tak chuan pon lam chu a pan ta a in chu thuruk in phum zong nen chuan ama ngei chuan a hal ta a ti chuan kalsonin a uin nun mang tura adu angei chuan anun a mang ta a